film te drama an channa te hian thilmak tak tak a thleng fawa crew member zinga an shoot laia thilmak thleng soi tur nei tam tak anom thin bungrua ama lo cheringot tiang rengte an chan laia omve mi alo an hmu tel mi alo footage lo lang tel ve ringot tiang rengte ahun laia thil thleng em mang si lawa anuwa thilmak tak tak lo lang chuak le tiang rengte hi soya om fawa tunchuma chuan he tiang deuh thil thleng hi kan ngai thladona atak tak film an channa a thil thleng film tak tak crew tak camera tak vekania mahse an film channa chuan beisei lo le som lo ron inlan a thlat maya chumi chungchang chuan ngai thladona ni chu som lo mi khwal lo lang chu tu ma in an chhor vela yan shilawa tu man ama chuan shengai lo boka shilfia theile thil omzia shia anom lo bok thashang lampang kai noi shim hian hetiang thil hi a hip shima thil danglam thil pa ngai lo thleng soi tur nei tam takanom korea phei chuan studio a thashang o record telani chuan a hlakha a hit em don ni nan ngaya fiam thu po a anga mahse fiam thu mai ani lo hetiang rin na nei hi mi tam takan oma music industry a mi chen khat chuan an la serious em ani hetiang thil soi tur nei mo an ton soi chuak chu an la chia lawa hetiang rin na awang hian director chen khat chuan an film siamte a hit beisein mun shanga an film ngei thin bok hetiang rin na nget takalo pian chan hi a ve boka East Asia a spiritual tradition upa ber hlui ber Korean shamanism a chuan mithi te khovel le minung te khovel hi indai dana shan pa nget taka lawa hamda anglek thilpan te ania munchen khata apana munchen khata apan le zwal nia ngaya nia munchen khata enghune moa chuan chu hamda chu aron fana pan le zwala a insiama chu huna chuan tharau te chu minung te khovela ankal thei thinani anti zinglam dar thum ramhuai dar karan ti maya phei chuan he dai dan tu hi a ngai lawa chuwang chuan zinglam dar thuma film chan chuta po ramhuai film le ngal tha chu a hi viau mai theiani puithuna a thak ngai dan a thak mai maya ngai ma la thil thleng dik tak sha thuna chuan iril ru I thak danglam mai theiani achan chu bengami thu soi kan shiat mai le ataka tun hi chu thil shan hlakania ataka tong ngei te thu soi kan ngai thladonani ahma sazo khi chu korea athlasang drama lar em mai chwai theilo le a berni na hau phahial an chan la ya thil thengani a tonor kwang Tales of Legendary Homeland ti ania kumsang khazakwa somkwa pasaria chwa chanin kumsom pahni chung lai chwa ania Korean television history a drama series ran rei berani phahialani he drama hian thlasanga mu mai ani lawa thlasanga siama ti theya Korean mi puiten ram huayan ngai to a an mi thla lo lang ngal chin chu me che pakhat lusun na korwar ha asam se tak a maidang em khu nuanga thla thalak hi ania he thalak hi he show changa lo piang hi ani Korean thlasang te hian a ma chuan visual identity an nei ngai lawa he thlasang lo chwa nu hian an nei che a tuna chuan an ma ni thlasang big landan thlasang an soi chwa chang po a an mi thla ngal thei tur thlasang an nei to a he drama wang liao hi ani he show producer che sang chuan josung saja Grim Reaper hi ama ngei na designer puan duma hak tira Korean nam in thuam na atel lukhuma khum tira an maya dang em bok he thil hi kum engemaw zat chung chu Korean thlasang tia shiat ani to Tales of Legendary Homeland ti hi a hlo em a chuti rualin mu no man ti em chin boka a hlo lutuka ahun lai no pangte phei chu he show anen hi chuan zana an mu hil theilo hial china puitling zok te chuan no pang enan khap sak hial chin ahun lai na kha chuan alar ma tun thleng po hian ala dai chuang lo khati hun lai kha chuan Korea a mun tam taka chuan pon lama in thiarna kha an la nei china he show an en nu hi chuan
pona mania inthiar tura kalngam mangan ngai lova naupanga changa puitling thlengin anin kalpui cham thin ani na thoka chuak thin te po he show en man lo hlau hian man mo takin an tlan ho thina nu le pachen khatten an fa te ti chaina nan mang boka en ngam lova an mai an huple ramwai lang to lo ti nan ti dera mai hupna an han hong che a thlasang chu alo la lang kura lavin an chapur zel maya rampum hwa ba arwala hlauna thlen tu ani deuh top maya rampumina shad rengna anin jom poimo tak tak te zinga mi ani hei hi korean ram huai poimo lutuk lo piana shole ataka thil thleng danglam takan ton na nge chu ani thlasang show ania wangin episode tina changtu emaw zatan mamoa ram huai anga anin cheidang lamanga ya achang tu shang an chan na hmuna chuan anin kalpel sawa darkar tamfe shuta ngai china wangin buaina neu po a omrenga tlong taka shut zo vek chu a harsa china ni jinglam dar thuma varanda engteng tenga achang tu thlasang anga in cheile thlasang tak tak chu engtin nge isha chan theyang an phuzuk zuk china anin ti hlaurenga wangin production team lam chuan dan chete an siama thlasang anga inchein midanga topal chuan ati hlaunan a ming le a class omna voithum amito shiat phak nei turina soiturani entirnan class 12 kimian gu tiang khan hedanan siam hi achangkain achakop maya zanreya thimzinga meiche pakhat samwar vek maidang mai thumnobal che shik deuh ha tok thut tala alanda na changchuan thlasang moi ti nga langa a insoi nga lau chuan hi hlau nge yang ni khoshilova ompha hial te anom china staff member te zinga po anthil muina ti phutna satlu tuka wanga ni khoshilova tlute enkol zui ngai te anom china wangin an film khur hlea he an dan siam hian an buaina tam taka sukyang ve ani mahse heta hian an shiat mi alo chu boina an sukyang emaw an ti lai khan thil thiang lo an thil ser em mai an lo pal zam ring ti chuani man lai korean mi terin dan le ngai dan chuan zana tuma an ming takemo ming puma kau lo tur ti ania an kau chuan mi thi to tharau an ming ang pu kha an kau chuak thei ni in an ngai ani kau chua pal an ni to chuan thon ki le ngai na a om to lo bok thimnu a chuan an kau na mingemo an ming lemte chungtena an kau duat na te manga in kau chin turania mingpuma in kau mi alo turan tia upalam le manlai mi te chuan hei hi an ngai poimo em china tun thleng po hian langai poimo le ngai thu tak an la om nual ani mahse anga emaw wangin he film changtu te hi zanreya an ming lamin an aula ula renga zanthim noya le ngal voi khat mai po ni lo voi emaw za mani mingpum lamin an aula ula hlom china mishing chawin an shedone mo antia mishing chaw chan tur an ngaya mahse mishing ni to lo poin an ming lam chu an lo she ve reng ani mana achul miawa wanga he ming lam dan hi siamani a mahse ngai toilet chuan engkim thlen chan le thil dang lam he drama ina hip chan hi engdang ani arinom lava ming lam dan an siam hi mo pu tur o mang ber chu ani film chen khata extra anga changve chin entirnan khomi pui ti angreng zinga lang full time a changtu tak ang nilau khan athil to na soi chhuaka atlang puin chhun lama hian sin harsalaute te a shoot china a ol sama reilaute a anzo zungzunga zanlama chuan ina a chol ha dam wang man chin ti chuan he drama Tales of Legendary Homeland a hian channa hun cha a muve hlau maya azam ru angring hlea zana ala shoot ngai lau shima thlasang angin ala chang ngai lau boka ala ti ngai lau ve arwalina ti dona zanreya thlasanga shoot dona niya azam ru hle atang puin chhun en lain sin ol samte te a shoot china ma taka zanre ei manina ho zia tunjuma ati tur hi chu thil dang lam hlakani achangtu tak tenan han shoot masa a
extra hau chuan hun olan nga china mahse an nga ve reng thawanga chin waiting area chuan thuin an huna thlen hun rei tak tak an nga kar zela an che son ngai manglo mun danga kalson an man pal chang chuan tlema thu deuh ten an hau shep china kalson nga man om ngai manglo mahse ani hi chu ala no panga om hle hle theilo chi alo ni bok nen waiting room eng po eng chamang lava chut ring chu har sa atia pon lama film tak tak an chan laya chutia mu theilawa lo chut ngoi kur chu atan chuan thil har sa pia lamani ti chuan tlema thu deuh an mani veng tu te an kalson lai chu changin apu druta a minute nga vel cha zia zu zoi tura chwa chu atumani tuma nan sha chwa manaring lo building hnung lam thimchina chuan mezia zug ruk na tur mun rem chang deuh chuang hu a an film chan na set eng chuan building chin chia chia chu dim deuh hian a chunenga a hnung lam chu a thim vek ti chuan a zial chu chanin thimzinga chuan amita han siam rema chuta chuan ama ina omlo tia sheta a omna changa fit som vela hla chuan meiche pakhat hi alo ding ve reng maya ahan muchia chu a thin chu phurang takani asam chu athol hang maya bor chhor de hiana wai thlan nuanga a mai dang zet chu tlem lang hiana sam chuana khua avun chu adang emema avarin avar vek secondary lo te chung chuan a hlauna awangin a taksa chu avot veka mahse re lo te nuwa chuan a in ngai tu afima thashang drama Tales of Legendary Homeland an chan na seta a om ti chuan sha chuaka ama chau lo po thashang anga in chei dang lam mi engemaw za anom ti chu a sha chwa chuan a hlau mana wang khan ama le ama chu a in nui so lek leka mahse chungri la chuan hlau ruk na chuan alaman reng tho ama ang boka thashang anga in chei dang lam ani chu be se ru tak chungin a han en chiang dewa a thil mu chu hai rual ani lo atak sa chung lam chu asamte a maidang em te chu nulathiang hlimram huai an ti mai he sho ngeina ati lar tak em mai ram huai ang che che chuania mahse a hnuai lama chuan thomhno pa ngai thomhno sakya mai maya ha a ram huai thuam ani lawa lusun na thomhno ani lo boka chuta chuan a tho aveng huaya a thashang makeup ti zo chia a thomhno ram huai thomhno ala thak lawani ti chu a she thiam ta a chang chuan thomhno hi an hangal mai pe lo thin nge ya an makeup an ti zo vek nuwa po an chan ve hun ala hlat chuan thomhno pa ngai hai in an la om mai thin renga ram huai ni lo ti a chian nu chuan a thopui ani angin polai takin alua bu khum zewa mahse chunu chuan engtin ma chang let lawa alu abu ve lawa a chemi alo adin na ngaya chuan a ding renga alam chu aron hoi nge ya a mu ve nge po aringa mahse asamina mi da hle awangin ama chu a em nge en lawa she theilo mahse angai to azui em lem lawa azia zuk lai chu zuk zo vat vata an hau du ten an sha chwa ma a kirle vat vat chu adu a azial chu anor hlum nok noka in chung lama chuan a kir san ta a koridora akal lai chuan a le lam to pa changa alam panami ron kal chu a mu a mipa Korean Grim Reaper Joseon Saja anga in thuama nia puan duma ha a lukhum duma khuma amai chu adang thei ang bera cheyani hun engemaw zat liam ta a he show producer in show atana a design ang chia chia chu ani chu athil mu chu a hlau velem lawa ngai chat launa anei lo a chan chu meter somni velin an la in la dang tia chuan ami mu chuan ati tur tak chu atia ring tak le fe takin class 13 ki mong ka ni ti in voi thuma awa hei hi chuan dan chu azom thlap ama po chuan ati tur chu ati ve a ti chuan rel ruha dam tak chuan anin kalpel ta a mahse pen thum vela pen le tia chuan ading chata angai toileta building hnunga a meiche mu khan aming le class number a soi ve mi alo tia she chuak dana zom ve lo tia she chuaka dana she ve lo ti donin
an vain chiang takin shilshiat vek an ni sia ramhuai anga inchei zongzong in midang an to chuan an hming le class number an soi nge turani ti kha an soi chiang si voi khat mai ni lovin voi tam tak an soi non kharbi kan nei lava an vaya an ti vek turani setan thlen tirin chiang taka shil le zirtir vek an ni bok khanu khachu ngoi rengin adinga engthu ma achak chuak lo kha ania mahse ngai chat lau nan amang du talem lava a thengil palve ani lau poin mithara nianga ala she chiang lawan niang ti ina ngai to a kan kho sak chan lau na hmuna chuan kan zama chong chwa mai na changte kan she lau thina nia ani po mithara nianga ala zam ve dewani te aringa a hau mai e mai tia lu atum lai tak chuan nichina ato josen saja o bokha a shele a mahse a shiat na chu ahla deuh to nichina ziala zukna building hnung lam ma changa lo chuak kha ani po inti thoveng turina chuak anga midang awa dong fu ve anianga tiril ruwa dan po chata ka zom le in class 13 ki mong ka ni ti in ring takina awle lo lawa a chu corridor atang po chuan fia takani mahse avoi thumna asoi le ma chi chuan ring em hian a ron che chuak ta a cheri chu athang khok rum the hiala extra pa po chu ading chota a hoilet le a olo chhuana lam chu nichin loka azia zuk na lai nge kha nia meise pakhat ding a mu na lai nge kha ani secondary lote nuwa chuan josen saja lema inchei pa chu chaklu tukhiana ron tlana a mai te chu adang le zwal hiana langa amitameng phok em boka akut chu a khur na samai bok extra pa makti mel taka loading chu muin abana chuan aron vuan ngal chata kha me chia kha tunge aron ti chula tu me chia mo tia zo le chuan kha me chia building hnunga kha mule danang khan ka ming le class number kha ka soi ang chia cheina ron soi vea alet zong in min chang let ti ina soi tamaya extra pa chuan a she thiam lo hlea saja lema in thuam po chuan a thiam ang to ka shilfi atuma mahse ala hlau bok nen ala soi fi a hlei theilo class 13 ki mong ka ni ti in ka soya chu alet zong in a ron soya horop to pa changin alet ling zong in a soya ni chu athu soi mai ni lo a soi dan ki thlengin arik dan thlengin ani na ang thlap record ta alet ling zong a play ang chia chein aron soi ri chuak ni in a soya East Asian cosmology a chuan puithuna a thlak airil shet ngai dan ngit deuh maya oma chu minung te khovel eng hian an pui ni na danga neya chu khovel thim mithi te khovel ani he khovel pani hi a in chen sang lawa khovel sang ni lavin mun thu muna thil thu muna niya kan sha thiam dan tur chuan dar thalanga kanin ena kan thla kan mu ang deuh hi ani minung khovela malam panakal chu mithi te khovela chuan nung zong in akala alet ling zel ani chu minung khovela kan chong chu mithi te khovela chuan alet ling zong zel in a riang mithi te khovel hi mun shang ani lava helai tho hi ani soifia dan olsam bera chuan thil chung lam le pon lam ang dewani mithi te khovel letlinga chuan iming po alet ling zong zela soyani don ti na ni chu khovela thil thleng po backward zong zelin a thleng don ti na ni chu kan she thiam emang chu mo extra pa po chuan thil thlen dan chu a she thiam ta a building hnunga a mei che mu atak sa chung lam zonga ramhuai thomno makeup in bel anwai lam thomno pa ngai ha a mu kha actress pakhat la in thuam zo lo anga khan alo ngai mai kha ania a han ngai to chianga a ngai dan kha adik lo ti a she thiama a mel dang lutukte asam dum hlup mai te kha ataka ang emema makeup mai ani aring thei dalo he shoina ramhuaya siam chu ang chia kha nia rampu min thlasang an ngai to apianga an mit kha alang ngal thinang kha mahse he show hi chu thlasang chuan aron enton nilavin he show zok hian chu thla chu alo enton reng zok ani thei mayangem
a class number le a ming a soi lo chan kha ming le class number ane ve lo wang ani theya dana zum lo chan po kha film changtu le boy pui tu zinga telve ani lo wang ani thei hemi nu hi chuan tu ma zana mania tla shangam anom to lavani extra pa po chuan chunu chu cruise nga chuan a zong kwal le a midang te chu azot kwala film changtu le boy pui tu te zong zong po chu alice nen lam a en chuak veka mahse khanu ni om kha tu ma hulawa alandan ang mil tur po kha anom lawa khamizana khan khanu ang kha tu ma anom lawa anzinga mi anilo tun thleng hian tunge ani an la she chuak theilawani apani na po hi thlashang film an chan na athil thleng thawaniya kim hi kumsom ni pangami ania a military service a zawchia university a aledle ma chuan thakhat top hun olaneya a hun ol no kha na tura zonga a unaw pa chian pa film industry a art director pakhat kaltlang chuan tho tura muhlawa thlashang film an siam na a art team a chuan part time na a thok ve lok donani kim hi art zirlai ani shimshima a in ring tok hle a art director berne nanin melshia chaboka part timer mai mani se nalian tham tak taka kuta anda a director chang ani deu topa director omlo chang po in engkima kawa atla a ne so takin ahma chu a hlen mai thinani korea hian munshang tak taka thlashang film shoot hi an ching shimshima an film hlotlin na in nga na anga an ngaya thuruk deureu thuruk si lawani chu atak taka shanglar psychiatric hospital pakhat shang gonjia man chante po kha amun tak taka changlo ma se an channa mun school kha school shang tia lar mayania tipal thil thuwa mun shanga changan ni lawa boruak lau shim kha andu awangin director chuan mun shanga thlanga launa tak boruak lau tak khan film ati mu nom zwal dona atak deuh zok donani ti chuan kim le akru te chuan thlashang film an channa mun tur chuan thlenga school ro san to luive to tak chanchin du lo tak nei mun chu ani classroom bang te chu a khichet thut to a corridor te po chu hlumina bo poluk to chu mun chu an film channa turin an ho a school nau pang tu ma an thut to lo na thuthleng le do kan te chu ala in hung veka boruak chu re duk ma se arit chur maya mishing tu ma an chen to lo na khovel dang ang mayani chuna chuan khwa ala ena wangin ala ti no theya ma se an chan hun tur chu zana ani an na an zo chuan art team ho chu an ho duaka ma se an shoot laya siam chat ngai te ala omta kin ti thuwa kim chu ala ho ve lavin ala khomwanga an sin shoot turang ang chu an shoot zunga corridor se takle a chhong chung lama chuan an shoota asin thum nange asin lina kim chuan a she chiang chia to lawa chu si na chuan a chang tu nu chu corridor a chuan a ron kal pheyanga a top kila changin ram huai chu ron langin a chang tu nu chu a ron donani director chuan thu a ron puanga shooting an chan to tur thu chu a soya camera le lightning ti lo midang zong chu anin sa seng sapa corridor le kailon vel chu anda ruak veka achang tu nu dara chuan camera anda tela atlan lai a hlau mel chiang takala turin kan mitthla thiam mai karing crew member chen khatte chu alang lau chin classroom roka chuan an lut diaka adang zong chu a chhong hnoi lama an bibau diak boka an ti dan tur chu assistant director le thlashang nu chia chu corridor sei tak top langlo china chuan an lo omanga thlashang ron lan hun tur chu walkie talkie mangin anin shia tiranga director chuan kailon to pachang chuan alo vilanga an chan hun tur ron soidonani kim chu director nunga chuan ading verana director begle an man ro spare chen khat chu a akboka achang kai wang po ni lem lavin a en ve du awanga hnayani
chana han huna director chuan walkie talkie a chang chuan inin ringem a han tia mahse le lama chang chuan channa a omlo inin ringem a han tinon le a aron ri cheka sha the chok hian o aron tita a mahse arik dan chu thir le thir in shudri ang mai hi ania nuiri hi tui ek theise chu tiang ri deuh chu ani director chuan ngai that lo na anei shan lawa thilkal swal pal ve satlia a angai building hlui bangcha tak tak ania thil makani shan lo ti chuan le anchan ta a achang tu nu chu corridor a chuan akal tha a camera le lightning chuan an zui zela akal rual zel chuan an kala achan ve vel chu an thleng to chuta chuan walkie talkie chu aron rile cheka ama ari an shiat ang chia kha ani a walkie talkie chiang lo chu ani an ringa aria chang chuan ani mel viau bok ti chuan le corridor to ble lama chuan emaw aron langta akil thima chang chuan aron lang chan de ta mong changin a mel chu aron dak chuak masa a asam chu a thom nu ha ka chuan a wai nyanga ti chuan aron chen ta tho mai le a chen zau emema no pangin puyan khoi pal lai puitling in an han mana tlon nan titia zami alawa an nui chen tho ang deuh hi ani ti chuan chu thil chu ron lang kimin aron wak chuak ta a che dan chu mishing che dan tur ani lawa chu tiang thil chu ala mu ngai lo thu kim chuan a soi aban le lam le a ke le lam chu banga chuan a bei thlopa a le lam pang chu chhuata in ngat thunga ti chuan bang le chhuat churin chanin aron wak phei zat ani chu banga wak deuh reuh chhuat rin chan tho si chuan aron waka ataksa chu ing eu zetina omboka mishing tan chuan ti the ani lo ataksa omdan chu adik lawa mishing ru chu tiang chuan a in thlep kwal theilo tu man an thil mu omdan ang chu an ti ve theilawang mahse atira chuan kim chuan engma she thiam lawa RT mami chawani awangin engma awasha thiam pui ve lawa angai to na chuan wow an wangai to chikim ve hetiang ngai dan dang dai lu tu khi engtingi an ngai to theizok atak sa poster te so mundanga hetiang thil hi mu tura om ngai lo ti lam de lo ngai to a director chu finga ti in ngai sang hle lo na tel mi alawa ngai sang le mak ti dewa magic chick en chin ang deuh khan alo enani ber chu athil mu chu performance mu nom tak ang kha ani tlat chuta achang dunu chu hlau hlopin chetuar tuar chungin kimle director te omna lampan chuan aron tlana camera chuan aron zui ve zel boka mahse director le kimte omna lam churon pelin kailon lama chuan atlan thlata daya ti chuan shot chu azau to turani mahse kha thlasang kha ala top ve mi alawa maksak deuh hian ading kanga ru nei lo nau telem zoi deuh du duwa kan ti che kwal ang deuh hi ani ti chuan dingil awin anom na lama chuan aron tlan pheya mahse camera om to lawa shot azau to tuma film tu anom to lawa chutia aron tlan ngot chan tur chu a omlo mahse chak deuh mai chuan aron tlan phei fo a director le kimte omna churon thlengin ading chata an pahnih chuan a enkar maya zau emem hian a chen cho a lim le lom deuh mela puto chutia an en reng lai chuan kailona chuan a sut thlata au awa ti chuan kim chuan hlau ruk na anei to chutiang thil chu ala mu ngai reng lawani aron lan tira changa asot bau thlenga a om dan kha thlasang tak tak movie scene vela du to ka an edit nu a anga engkim mai chuan ataka ang lutuk chu makati ani director po chu a tho huaya azial chu a phor chhuaka kimpo chuan a lai tar chu alo dap ve ngal rokroka chuti lai vel tak chuan noilama chang chuan che thom aron dita chiama mi pakhat mai ani lo mi engemaw zat lawa an che thom ani chhong noilama omte che ri nge ania classroom chunga tombo ho po kha anon tlan chuak sap sapa director chuan walkie talkie chu ban ngalin enge thleng enge ni ta atimol mola
in hnuai lampan chuan an tlan thlata diala an thil zumu chuan lu ati hai tak zet a changtu nu le crew me che chen kha thau chu an lawin kwa khom diala an chap pur boka mi pa ho po chu an bang chuang lo anom dana chang chuan lawan nei ti a hriat ema che changam reng reng anom lo an mu an rin ngai lo thil an mu ti chu an hmele anom dana chuan a hriat mai ani chutia me che ding khom hausinga chuan alai taka me che lo ding chu assistant director chuan a lo hau chiama chunu chu kim chuan ma khan a mu ve lo chu me chia an lo ha umol mol chu thlasang lema changtur kha ania aron thleng ve che a atlai ani chu apart chu parte nawania alang tlem dona crew dang aya tlai local turati ani shima mahse du aya tlai aron thlenga thlasang makeup vel po engma ala in noi lava aron thleng ve che a thomno po thomno pa ngaya ha a chuwang chuan assistant director chu athinarim emema assistant director po chu khang hun chung zong khan a chhong hnuaya chuan alola char charani ani chuan nichin maya thil thleng kha enge ziani ta ang thil thleng hria a mu ve zong zong chu hlavin an che ta chiama anin mel kar mai ani director chu ahnuaya ala reng ani chuan corridor to pachanga walkie talkie ron changtu kha tunge enge ni ta ang ramhuai lo lan hun tur en fe tu kha tunge niang assistant director chau ni lo athasang nu berpo chu an umemo anti nalaya khan an lo lo shim ti na anita a ani chuan tunge thlasang nu anga ron changkha corridora ron wak phei zut kha tunge kim chuan maksak tak taka aron chet pheidan vel kha a han ngai to alet nga zunga thiama ti in ro pui lo ti em ani kha tuna chuan ruam man chop le chan chop ani lo ti a she chuak ta a atira chang khan tuma an lo shim ani sia a chen cho lai te kha amit thla a alanga thlasang film chu nep te ade dan chu adang zar maya lauti hian a soi fia zo lo kha corridora ramhuai lem ron changkha tunge ani tu manan she chuak theilawa atopa a hlim mel te kha an mitla ron langa hunrei tak kho har taka lo omto mishing lo lan thuta wanga lom mel te a angan ti le nu a film changtu li sami te zong chu an end fia aveka crew member zong nen call sheet a ming zong po chu an end fia aveka mahse khati lai khan camera operator lightning crew le achang tunu director le kimba kha corridor a kha nanom lava chumi zan la chuan anin pek fel diama chu school hlui chu an chwa san ngal diak mai ani chu sin chu a filma chuan manani dalawa a chan chu alo to lo engma kha alo in record lo nge in record sa about the po to manan shelo camera alang thiang lo alo te po aniange kha me chia thlasang lem changa maksak takaron wak chuak thiam dit taka an clear chap kha tunge ani enge ani tu manan she chuak thei dalawa kha thil khan film seta a tia in sia anga thlasang film ani ti sia inlan mahse mi in makeup anga in an hlau lawanga choreography bon tak angin an clear don ti a sia tawangin khatiang kha naron inlan po ani mai theya thlasang film an channa thlasang ton atam em chan hi enge niang mun shanga kher an chan chin wang ani theyangem khatiang muna khan tuma pon lammi zingdar thumbora anron kalarin chia silawa thilmak ve tak chu ani hengchau lo po hi thiltam tak soi tura oma an shoot sa footage an ennon le hian an tum aya tammi an lo lan le nol changte po a china som lo tel ve anom le nul chin he khovela hian shilfia theilo thilmak shilfia tur ni lo shim po hi alo ve reng aniange ole tonchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota minlonga ithak saka wangin kalom emema ka video te ngai na zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sakvela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlonga chan sak zel don nia